Roman Lok angin for Tuirial ST Assembly Constituency in Thantrat by election atana vote thak chu nimin October ni somthum in rin ni khan harsatna omlovin tluang takin nei zo anita a vote nei zongjong atanga zazela somriat pakhat point pani pakwa in vote an thak ani Tuirial biala hian polling station somni le pasari omin vote nei thei sing khat sang sari zakwa som pakhat an oma hengzinga sangriat zariat som pakwa hi mi pa an nia meichia sang ko le somko pani an omani polling station sang vote la hi mi pa sang sari za somnga pani meichia sang sari zali le pakwa ania vote la zongjong hi sing khat sang li zanga somruk pakhat ania hemi baka hian postal ballot hmanga vote thlak tur mi somthum pathum zinga somthum pani in vote an thlaka hemi pialama hian sipai tanglai service voter Tuirial biala vote nei mi za somthum pali te hnena vote an thlak theina turin ballot paper thon chua ania hei hi in thlan vote thlak chhir tan ma darkar khathleng nga ani dona service vote ron kira chuan postal ballot zinga chhirtel tur aniang polling station somni pasari oma lungmuat polling station voter zali somriat le pasari omna chuan vote zali somli pathum tla in zazela somkua point pakwa paruk atla a vote lak thatna ber ania voter zasari somli pali omna zodina chuan vote zani som paruk chau tla in zazela somni pakwa point bial pathum matla a vote lak chiatna ber polling station ani thung ripui len lai ani wangin minol puin vote an thlak zo nu tlailam darnga atanga daruk in kar chungin COVID-19 shikai titan vote thlak na hun honania hemi huna hian mi somthum pali in vote an thlaka heng mi ta hian PPE hachungin vote hi an thlak ani Tuirial bial by election a hian mitam tak chuan sumle pa eleng na sa hle ni in an soya amaro chu paisa hmanga vote in leina hi a om thu hriat ani lova khosrangsanga Mizoram People's Forum MPF roi tu te hnena sumle pai le thelhlo hmanga vote in leina aumem ti bazarin kan zo na chu MPF roi tu te hian chu tiang an hriat lo thu hlirin min chang ani kei hi lal ngeta lai bual pui MPF local la an chairman kan ya lai kan constituency chunga tinabik takin kan pa ta hian hei bual pui 4/18 kan ya sumle pai eleng an ti hi chu kan duty a chu ti lutuk chu nin ka re chuang lo khum dang in thana ya a hluar na chuan po ka re lo MPF te hian kholai a OM information mai ka te kan puanga in chu ba ka duty hi hei zamtin kan duty boka khotlang a party rang te ne na kan tho ho na po thain ka ria elaya engma har sadna ke ni bi ga chuan kan nei lo coming to gospel ro sanga ania konpui village council tru hen in MPF in memberin ka oma konpui chimweng le mual vum hi an huap dewa dia chu chuanin chu mi lai chuanin hei engemaw sum leng ve le ti hi soi hi om thina amaro chu MPF lama tang chuanin zana kan rauna zan lai kheng in tiang chuanin hun kan mang thina maro chu tiang ang om han mu le han soi hi te ni chung kan la tong lawa konpui bik anga po tin hei mual vum bik ngata phei chuanin chu tiang ang om thom chu engma hriat kan nei lawa kan bo zui le kan han ti tur berania chu mi lai chuan kan hlau thon po nia kan tun bo ruak vela chu tiang chu engma hriat om lo ni ani hei engemaw dam lo in kan na ti le mi thi hanin ral na ti vel te chu in pe te po an lo om bei the ni khang jong kha chu kan va hriat pui lem lawa maro chu tianga in lei zong ang le engemaw ang zong a poisa han pe ga hain ti kha chu hetlai area vela hi chuanin kan hrelo khop mai a fel fai khop mai lal sang bera konpui tru local forum secretary kania hei kan area chunga thei top in thlenna thiang lim tak kan nei theinan duty in kan chuak
zantin kan chuak a chuna a tu langin kan chuak boka kan riat thei china chuan thil duam lo han thleng kan hmulowa poisa han semti te thil dang han semti te po a ran pa report engemote chu han oma amaro chu kan han bel chianga khatiang thil duam lo thleng kha lovin kan ria kan riat china chuan kaming cho ar za sang liana nia MPF local forum hian committee member kani poisa sematam ti hi chu hari chu kan beng chu na khfe kan chairman pastor ho hianin na leng moya ho hianin kan round thina election office tele an thlen in MLA candidate te thlen in te kha kan round thina kan kalkual thina chu tiang poisa han sem chu ang motia tual chuang moti ti leng lak kan khiat ve mai bak chu aman chu kan nei hau lovin khria chu ka khiat chin dan chu ni maya kan khiat lo chona lo view po chu ni fa meang le ang soi ang em hi kon pui hian ti ang hi kon pui bial ti mai la em ke ni bial hian kan se lo wa MPF te po zana te duty tian khot chung kan phang kwa la chu tiang hi kan se lo wa lo top chu kan ti thei lo wa ma se mun dang atanga an soi yang em ki ani kan thalo ani tu MPF ten kan hriat china chuan he tiang hi kan duty a zana te kan rauna chu tiang ang chu man kan nei bok lawa chu tiang ang chu omani point minga enga modam lo in kan na tiang le he tiang ang harsa tan puina ang chi te ani lo chona dang a tiang ang anom hi kan thlem lo ve ni MPF la ma tanga kan diu ti da na chuan ren zairam kima kan ya thingdol local forum MPF president kan ya helai thingdol khachung hian sa thon thanging vut li kan na ya in than ko abawro kan nuam thawiawin kan khria helai kan bial chung Tuirial constituency hi wikheng khat soyanga chuan sum chet nat namun ni tanan soya adik na chen po mai thaya amaro chu kaini MPF ta chuan report eng modong thin mai la gutman che ero chu kan nei lawa sum leng wak hi chu atam ni chuan kan khria in than bawro krim chu MPF tana kan thirna tang kon thai top kan chu ve ral muan oma fel fai tak ni lo ma sela khat chuan kan khria ani by election hi ripui len lai ani wangin film khur takin kalpui ania polling station tina health department atangin duty da ania anni hian vote thlak tur te chu an khuwa siklo lo en fe in vote thlak na tur pindan an lu main sanitizer mangin an kut an silfai veka mai tuam na marks vo lovin polling booth area lu phal ani lo baka polling booth hian social distancing thataka zomvek ani bok Collective District Election Officer Dr. H. Thang lian chuan campaign hun to patanga vote thlak zo thleng chu candidate le agent ti lo political party campaigner vote nei lo te chu Tuirial biala hian phal ani lo thu hriat tirna ati chuaka hian vote thlak ni ari hut asiam tem hle ni in hriat ania bawro ka mon omin in than vote thlak po amon omin a fel 5 viawa COVID-19 hria wanga in khuakhirna lakal pui zelani wangin vote thlak hi dan pa ngai ai na kalmuang hret ni in alang thung Collective District Election Officer Dr. H. Thang lian chuan in than na mon taka nei ani chu lom amati thu soya polling station sang security duty te po in hadam thla kan ti thu an soi bokani
Hey, Tuirial Assembly Constituency by-election kan nei meka polling station sang kan fang kuala enge mozak to na pukan to turang kan omna hi mualvu polling station ni a hela hen vo zanga somlet pare to ma azat ve thela ta to a hela hen vo thap tur hi an tam lo thum se ma deu tin tama wang hian so san ko ta chang dang deu ko in polling station sang kan fan to na le report kan dono tangin har satna omlovin jingda sare changkhan thuang takin vote kan thak theya tun thlenga kan report an vote po atla thathokhat viovin kan sia a tin buina le har satna engemo te naw de po omlovin tun thlengi kan la thleng theya polling party zongjong te le a vote te chunga po lom thu kan soya polling station pahni khat thi chu an buk de uhreta tlai de uhreta ngai mai theya chu tiang ti lo chu huna po kan zo kan be sia tin ni dang anglo tun tum hi in rin ni sabat ni a vo thak ane wangin dar nga tanga dar ruk kha extend ni ya zan thling ro hi chu vo thak kun pa ngai ne wangin kan thak sim do na ni police station buru muan omlo engwa omlo ve buru ka thai mà tiếng à bầu ruột hello thil thing ang chi cái tiếng hắn man tu ang chi cái mà cái này lâu à thì là ya bầu ruột lâu á bầu ruột một đống tập với ya thần na mình buat sai phải không nhưng mà họ sẽ na cái này lâu đi on pui tree hian ei cái buat an thang mấy cái bầu ruột mà đúng lâu thang lâu á một đống cục mấy ăn nuông cục mấy bầu ruột muan tak in kan ko sa ti hianin a ha dam thak ko mai lai chu a siom ko mai bắt tuan chúng tôi chùa hay giờ này tấtkin qua tận xa các buổi này hết sạch nát cắn này đâu á tu nào hiện tại đi qua cái trong hình mình sinh khác tu hi cái hẳn thầy là đâu mà tuan mắt phát tin thật đấy vin cắn xa các MPF không thì à tía ra cái sợi tông in mà hey em election bi cả hiền mà nó sắp tới cái ăn là cho vàng cho vinh nia po hiền hey hết lại à tiếp tục ăn mua ngà phèn phai tới cái ăn kalpuya ngay thật ông khóc mày ama rồi chú apoi kan tia chú pakhat te le kania hor to ki incident ta pura bot romoya alo lo om ti te kan han shit khan khami khan in klemin kan ho tu te ati phok lek dewa MPF fangjong te pon i khate te ka man na chawin kan sia chumi ni lo chu chumi ti lo wa chon he ral mong khop mai angai that om khop mai Venia he Tuirial bial by election ni kan lo thlenga kan an tlok kol thuk to he tuna bol pui buda kan om meka ke ni pathian le kan ram ta na ti tu MNF party te tun by election hi pathian le mi pui zara kan tlinge po kan bai se ya kan se tangin ruling bial ni an chak to wangin mi pui ten an phur khop maya ne taka kan tlinge kan bai se ni ti kan se lang lak du ni vote thak na electronic voting machine EVM le khapoi mo te hi polling official ten vote share na mun tura buat sai government scholarship college pan pui ngalin ni zandar song pakhat pelset khan phur thlen kim vek ania lungdai tu polling station a duty te an thleng nung ber ani EVM le khapoi mo te hi strong room a da in sipain an veng anga vote la te hi November ni ni thole ni hian chiar ani dona tuna hian tling tur in rin siak lai party worker tin te anin hisab boy lai thleng mek ti na ani